khatia orasian lai khan senku chuan hunatlem to ti hria in lunga lo changtai la engtin nge mishinga kan changle theyang ti chu lo ngai tu a lunga lo changin kan kuzung pui chu revival fruita zukchia taila chu chuan kan taksapum atidam theingem nge ninga kan kuzung pui kan chian lai te chia kha adam jok don chu tiang experiment ti na huna nei to lo wang chuan senku chuan ri sang tak alak ve ngai don ani petrification weapon aron che khan Chrome chuan a thian te chu inline turin ati a lunga an lo changdan na tang chuan senku chuanin light eng kalchak zong chu a chu theidon ani a thian te muang changa lungan changlai chuan senku chuan uluk takin alo ena a light eng rong kalchak zong atang chuanin revival fruit abur avor sang zong chu chut le anga ya lunga changma chuan senku chuan chu thil chu a chu zo veka ma se he hi ri sang tak ani kan ti to kha senku po hian a zawai chuanin ama chu adam don nge dam don lo chu a hrebik lawa step khat po atidik lo ni vai chuan khovel mishing zong zong chu chan him an ni ngai don lo ani senku po chu muang changin lunga chuan a changa chuta a revival fruit vor khan a taksa lunga chang to chu ron fu in a taksa chu mishing pa nga ya chuan a ron le ngala lunga chang zo ve le mishinga a chang le ngal ti na ni chu senku khathil hring eng laka a him theidan ani tlanga chuan chhoin orasi lim chu hnek ke a han tum vengota ma se senku chuan theiloin a kut chu na ti zoka a hnuwa thoma hriat awangin a kalson hnala ibra in a lo zui thei ngei nan a ke hniak chu leya chuan a tilang luya ti chuan ibra po chuan a lo zui ngeya senku chuan phone hmang chuanin lunga chang tur chuan atia ma se a thok lo ani kha lunga chang a hlo awangin ibra chuan petrification weapon chu a pai ngala ni kha ban le maya han tum chu senku chuanin ama a hrui chu a zuk trum waka chu chuan an motor chu tinungin ibra chu su a chu senku thangkam vekani zuk chukin senku chuan medusa weapon chu a zuk chara ma se ibra chu motor ma chuan alo om tami alo senku chuan meter thum second thum ati zo ma chi chuanin ibra chuanin aron bei ngala senku chu to ngalin petrification chu akuta aum le ngala tifu a in tile cherchere ibra du ang to ka ain shau saklai chuan senku chu alo tlan chedeya ibra po chuanin a ve ngala senku chuan ibra lama chuan ai sitte chu avovoma ma se ni chuan alo bengson zela a thei ang top chuan senku chu tlan cheve char ma se tlan chena tur chu aum to lo chemical la engma nei to box si lo ibra hne na chuan he thil hian voi khat ka kap chenga I dar vekani mai te chu ti tatopa ani la chuan telephone chu enge ni ti a hre to box si a alo hlau to vak lo senku hming te chu a han zo te a chuta second nga meter nga aron ti le a senku chuan a hming chu soin ibra chuan tifu in ti takin isigami senku nang doi thiampa voin hi I top na turani e ti pa in petrification weapon chu avor hala khatia senku in ibra chemical avom pa khanin ruisui chu avom harve boka senku te in po chu alo mu ve ngala ani chuan mos beng be kha vola ngal watin senku nen chuan anin po ngala ibra in manrua avor chu che khanin ruisui chu lo che in drone mang chuanin khathil kha ama a an lo plane lock ang che in alo man chata ta senku te thian dun le ibra chu anin potangat ngata ibra chu rin a in alo chakle ngal senku te chuan an pot nei lo lek ta senku chuan medusa weapon chuan na thok don ti hria in thang le a han ti thuta ibra lama chuanin a pheita a thilhring eng chu aron chuak ta nge ya ibra chuan chu thil alama local mek chu alukhum chuan lo vomin senku te lama chuan a pheile ta zoka ruisui chu chakta karon tlanin ibra umna lama chuan aron zuanga ma se lunga chuanin a changman ibra kuta medusa weapon chu a omle a senku hne na chuan hei chu in mangtha tak na ani to nia o ti in anui waka manrua chuan senku bengbe siam kha lo oma ruisui in ibra lo zuang wak khanin manrua chuan alo da man chu ni in chuta senku chuan thuron peve a metar nga second khat ti in chu thil chuan na chu ron thok ngalin muang changin ibra chu lunga achang ve ta a senku chuan petrification weapon chu la in alom lutuk chu ring takin aron au chuak ve a ama sabera senku chuan chrome chu atidama chrome chuan senku mu vele chu in dona chuan ne na an chang ti chu a hre thiam ngala senku chuan chrome ne na ithil ngai tu chu a that lutuk wanga hetia om thei kan ni hi ti in lom thu soya an pani chuan ama sabera an thian te ti dam na tu revival fruit chu an siam le ngal char chara
an pahnih chuan karila tram to lutuk ti in thil chu an ngei tu a chuta ama release kai thawang ti in ama release chu an kai tho le ngal an ei tur la khom te chu atama ari em awangin taiju chu an kai tho le ngala ei tur siam tur chuan an pahnih chuanin tunge siam tui thei berang o ti in François chu an kai tho le ngala ani chuan ei tur tui tak chu a siam saka tui ti taka François thil siam an ei lain an phone chuan chiang lo takin thil chu amana ma se sen ku chuan ngai that lo na tur om lo a battery chiang to lo ni mai thei a tia ani lo po in khole lama an thian ten biak an lo tu manga a chiang lo tura anga ya chutia khole lam chanchin te an soita ka chuanin ama release chuan ruri chu chrome bial nu ni chiang mai a han tia François chuan sen ku nu pui ni thu soin taiju maktil tuk chuan sen ku chu zot ngala sen ku la chuan kan nu pui ni tak tak alom a lo ti boxi chrome chuan khami chung chang kan soi don ani chuan soi tur tam lutuk ma se ruri ten miron call tak tak kan tumani chuanin kan call le tangai ni chu miron betlang thei boxi lo sen ku hne na chuan a han tia an long chu an zuk thlenga ma se an man ruwa zong zong chu ibra in alo ti che sakvek di turani alo dar nei nuaya chrome po awahan thin rim em ma se har sat na tur om lo an thian te chu kai thawin an ni chuan long chia chu an siam thale hala tuna chuan an thil zong le an thria chak em midang lunga ti chang theina man ruwa chu an kuta aum taboka an man mo te vak lo kire sami po chu sen ku chuanin tidamin thil om zia zong zong chu a hrila sen ku hian thiar bi ka nei lawa mihring tu po tidam veka du ni kha tuna chuan an thian pa ngoi ngoi ginro an tidam don ani ginro hetia aron dam tha thei ni chuan tisuka sa po aron dam thei don ti na ni ginro chu thatakaron harin aliam po chu adam hal veka ginro chuan kohaku kalome ti pa in kohaku chu vaku atum vengota kohaku la chuan alo khik zeka ginro po thataka alo le tani chuanin anni ho chu an hlotling don tia chiang ta a kohaku lom lutuk chuan sen ku chu aku a engma chu an soi chuang lo asira ginro chuan hetiang thil hi affair lo ka ti zong takani ti thaleng u alo ti ya tumizan chuan thlamuang le hlim taka an om thei awangin an lom hlom em ema pakma le orasi po inban elin boruak chu awhan sang tak em ginro bok khalom meiche bula te chuanin alo in soi chang tupa vela senku chrome le pukaseki te chuan an khol chu an lo siam zo ve chi a midang nen an lom dan ero ain ang chi alo senku chuan an thian te chu vokol ngalin ruri chuanin kol chu alo la a ma se rei po anin biak ma chuan signal chak tak chuan anin biak na chu alo ti boya amma long te an chuak khan he signal hi an man fu to bokani kha kan la riang chumo piang lo takin tu ti hriat lo chuan thil chu aron soya kohaku in petrify weapon aron keng hnai vele 12,800,000 meter 1 second aron tia senku chuan speaker hi kan hnai tir lo de wanga yang chuti lo zong kan thivek ma yang atia zona ngai le bok kha signal kha khoya tanga lo kal nge niang tin tuna an omna thliar karlen zong hi 12,800,000 meter ani lo shrim bok senku chuan kha thil kha kan omna zaw zonga soina ni lo khove zong zonga soina ni kha ama a khove lami zong zong lunga changtir tupa kha ani mai lo mo ukeyo chuan kha o kha ka hriat to hnu ni a soitu po ka hre chiang lutuk ka hre sual lo shrim kha o kha senku nangma o nge ni aron ti chuaka signal mak takin o man chu senku moniang ti in an ni hau chu an chi ai hle a then khat chuan ukoyo po hian a hre sual ve thei thowa chu wangin ngai thak non dan kan ngai to anga yang an ti a chu o chu ukoyo chuan uluk takin a han ngai thlale a mase a ma ami ang che chu ani a senku o thawani ni e asagiri tenen kan zonain ang vekalom tunge ni a khonge om chuan engwanga ti nge ni ma se signal hriat ngai lo chui char turin hun an nei ri lo na tho zo lo an la nei a hun rei tak tui chunga lo om to tunge ni ti po an hriat lo chu taiju chuan aron la chuak ani kha chu senku te chuanin an ti dama abana chuan petrify weapon ang tak chin chiana chu anei boka chu pa chuan thing thri in senku hne na chuan lom thua soya senku chuan hetiang lai party ka du vak lo sin lo skip mai te u chu pa chuan ginro kohaku ten an lai chu hmu in master amoti in ginro chu awa chan hala senku chuan khapa kher ka chu I master ani ka ring chia lo alo ti a ginro la chuan chu tiang lo soi su adikalom alo ti wata an mel chu aloin ang ve boka ginro la chuan noma wa han ti e ginro ni hi in riat vek kha hepa hi masuka ji ni a senku te hne na chuan
ni khat chu van lama tangin thil hring eng mak tak mai hi a sur hian a ron sura ti in a soya chu petrification weapon ani van atanga ron tla ni chuan senku chuan chu thil chu thla atanga ni ring ngala senku te chuan thliar kara mihring lunga changta te chu amalte te chuanin an kai thawa senku chuan mi zongjong an kai tho vek hnuwa he thliar kar hi kan chhuasan do ni atia soyu eroin aril ru chuanin mi zongjong chu anilawang alo tia achan po soyu pa hi ataksa kim to lo wangin kai tho thei ani lo hmel ama release le treasure island a sipai om zongjong te chuan soyu chu an troi tu thara pomin ama chuan an kuna senku chuan chu island a chuan tower sak chu tha ti a chu wangin an la chhuasan don lo ani man ruan nei thabok nen na thok tu an tam chuan reilo te ya an thil ti chu an zo zung zela midangin tower an siam la in senku chuan zen chu lo boi puya zan khuwa alo boi puya wang chuanin ataksa te chu alo ro veka tlang sang la ya senku te chuan tower chu da in chu tower chu thlichak na mang chuanin an tinunga an tower chuan na thok thaviau ti an hriat chuan chulai hmuna an ti tur chu an zo ani mai chu treasure island a chuan soyu kar hroina hnuaya midang tlem te nen chuanin an omdona senku te chuan an kho pakhat zo kha an pan le don ani chu mizan chuan in thlana nipa formin senku te chuan an lamhu ngai reng lo halmoi moi tak tak le eitur tui tak tak te chu an eitirin an hmu tira senku po mana publikuya chuan chu tiang an tin hmuna chuan a hruai ve nge ya senku ngai to dan ero adang le dei ehe amoi lutuk ti a in metar za thum le tlema a thloka chemical chu mi sang sang chu in chopolin chu chuan pakhata puak hian rong danga siama alo ti zu chuta publikuya chuan nang te reu hi cho ti in fing ti viau thin ma se a thil thlir dan ero a science lam ma ma ni atuk zinga chuan senku te chu an long lian chuan in khal chuakin treasure island chu an bye bye ta mirai chuan senku te lo ho mek chu hmu in bidang hne na chuan awa hriat tir ve ngala khomi puite chuan lo hmuakin an lo lom thiam khop mai khrom chuan an hlotling ngei ani ti chu a han hmu tir vela tuna chuan tisukasa po adam thei to nge yang senku te chuan hlotling takin tisukasa chu an kai thawa tisukasa chuan senku hne na tuna enge ni le don ti in a zota senku chuan ele thla a kan lo nang chu le a lo ti ya thla atanga khowelo kap tu chu an ni hau hian kalchil ve sak an tumani asa giri hau chuan khovel lem te chu siamin chu chuan na satakin an ha tho tura po apui thei don ani kan hria tur chu doctor stone hi episode kal lai ni wangin hei background da tur om to lawa video kan hma khol dewnga arem chang vele kan ron da le don ani senku te chuan veimim huan siam te chu an ngai to a thil thar hre turin an ni team chu an fe chuak le a an hmalama engin nge lo hmuak an hre si lo video thar hmunom tak nen kan lo let le ang